Zawm anga Sport Person of the Year Women Award kan sem dawn a, he award min hlan sak tur hian Pu F Lalzawmliana, VCP Ramthar Lunglei kan sawm a. Kum 2012 July ni khata he khawvel chhuahsan ta F Lalhmingliana, Ramthar Lunglei hriat reng nan a fapa F Lalzawmliana, VCP Ramthar Lungleiin Sport Person of the Year Female Award Trophy hi a sponsor a ni. National Hardware Venglai Lunglei, Lunglei District-a Astral Dealers awm chhun niin PVC Floresta Board Dealer awm chhun a ni a. GP Gold Water Tank Distributor awm chhun niin Vinyl Flooring Adhesive ngai lo zawrhna awm chhun a ni bawk. Utpers Pipe Dealer an ni a, tlawm taka Checker Style zawrhna hmunpui niin insakna bungrua tlawmna hmun a ni. Sport Person of the Year Women nominee te chu heng te hi an ni. Sports Person of the Year, Female, 2022 Vulmawi Award dawngtu chu Lalremsiami a ni. Aw, Lalremsiami hi zaninah hian a rawn tel thei lo a, a aiawha lawmman dawng tur khawngaih takin in lo chhuah theih chuan.